he nulai hian ataksa hi moi ti ve ngang mai dar thalanga a hanin en te hian ama to ka chuan chelo ve tok ni in a in hria ti chuan in en mai podu tok lovin athla chu a hanin laka ti chuan a phone a sirin hena chuan a thlak zong zong chu a bial pa hne na thon turin thu a han pe a ma se computer chuan a thu soi chu a tong no do nge ni alo khre suala a na thok lai mi pa pakhat hne na zok a thon ta dai mai chung mi pa pani ta chuan thalak an han mu chuan an boss sexy an lo ti ho thin em mai sewak thalak an han mu chu an phur ngang maya a thiam pa chuan he imut pui to ni mo tin a lo zo sek maya emo a ho kin a lo i tang ve che po ani mai theini a ti thul a thon mi pa bek la hi a zei lo chi lo ni ve bok nen lo thon nei na khat det dinga eng tin emo tak ka chunga ati don anyang a trick zo ka ni khim khimang ti ngai dan ta chu anai dei mai ni atu ka lo ni a an boss sexy anti mai chu lo theng ta ani lai na bial pa ni lo zok thalak a thon ni ti ala khre hau box si lo chu mi pa pan he ta chuan an boss an mu chuan chei de alo thenge an ti a chuta an boss chuan thil pa ngai lo e omani ti khre hek lo le thatak chuan a han belum lama a thalak a thon na ber fuat la chu alo lai cheve em ngot maya an boss chuan coffee sa local ta che ka mudu lok che a ron ti ta chat boka fuat chu zam cheder maya a thiam pa la chuan adik chho ze le a ron ti ve sek boka office a chuan a valuta an boss chuan that takin a lo bia ma se thileng kim mai chu fuat chuan a ngai ko yek to ni an boss la hian khathiam hek lo chutia alai cheta la tuk chumak atilet ling zo ka ni an boss chuan i presentation hak lo chira a tha ka te lu tuka loman e be se phak lo pek hial chaka cha ka ni ne zan phe ka chuan ka ngai tua i idea kha tha ka tia min ti lom tak zat ani thei to wena kan chu anga min ti lung oi thiam phot chuan i be se phak mi lo in nak phal lo do thil engamo tak ka ti sak mai thei chani tina soi a thiam pa chuan enge ko lu chan che tin khya da lo chak to ngang mai fret la tong kam thiam lo ti taka a sei buai nuai maya a thian pa ngai koi thei da zual turin ani lo lovena sei chonga a thiam pa chuan i wa han lak lo tak a mei chia zo kin che dan lak to chuan a chiang dak to lom hetiang hi la tong ngai lo mi even neve atilet khap maya fret chuan ka zaka lom kamual pho ka hlau lom kala tingai thei nem ati khur dat maya engponi se presentation pek hun tak chu alo thengta fret chu zam ma wangin an noi ta reu maya an boss chuan a zam ani ti hrein a han pui deuh thina hei to pin alo soi puya ma se foreign ho thin lunga a the mel chi alo a boi thak lai chu frathian ngai to na dik lo putlaka an boss hian ron puya ron soi mam pui tum vio ma se frathian a zero miao lova a presentation pek chu a hlo chamdon chiang khop mai tiang ani chuan an boss chuan a zam ani ti hrein kabula hian han thu phot te a han tia fret chu zam takena thuwa ole I chanchin itana soi nom do tu han soi ma support la ti chuan kan ti chun zom don nia photina an tia a movie munam ti zong te han soya chutan boss chuan ani mo ke chu tai ni khamu nam ka ti sin a chang tu te la kha anin mangai sia chuin mangai la chu ilan tio thei ngem te a han ti le khewa ti chuan je kan lo si a tho ti kan dal lai khang te kha an han zero vela foreign no hola chuan an lo lom phia na chung vela za ga chu nam presentation pho chu lo thing takin an ti tuan the ram an presentation hiang lam pange ka khachi alawa ma se na thok te le an ho do teng ka ga in lai chin na thazok siam dan ti lam hoi presentation an nge yang alan dan a hian nakina chuan foreign no ho thin lung ne la tu ta na an thil ti chu an boss chun han ngai tu le ta nuam chu ti chi alo chu ti dai tak chuan
Fred khalo lut le a intizai takin bal halo keng lut ta enge ni ta le a han tia Fred chuan ni chin khan bal lai ngai na thui soya eng tiang takin ngai ngai na dan ka khachak deu ni a ron tia an boss chuan nangma po khanin ingai nang chu ka lo tia atia nia dikalom ke pon ka ngai na lom tin a bal la ken dang chu han khele tamial mela ma se a che dan vel chu a mak sak deu wangin an boss hi angai a thatha chi lo ni thil dik lo a em mon le o ti ngai tu chungin a hanin siam ram dewa Fred ithil so hi englam nge chu ka khelawa ma se kan na chung chang kan sei ti ro kan na chung chang ni lo so in ka khetla ta ni atita Fred chu ha ko chuak ta lol maya a ri ko lo koi man lo tuk ma ni a thiam pa chon poi ti su a zia tholom evain lip man em chuang lova lom hle jok ta che imol pho tam man le nem a lo ti then maya mà sẽ phải chịu lung oi chia đâu ngồi tại chỗ tiếng này đâu ngắt tiếng nghe thà lạc khăm mình thon rồi ngót à sẽ có thà lạc lại hàng thì lúc cái số bao nhiêu thấy đâu à chăn ôm tụi cái này à thì đặt lát mày chỗ đi lại đặc chuan anh boss bill pa tak tak dọc ha office còn leng đôi ta còn sẽ over khóc mày mà sẽ office này vắng ngồi tại zoom ta che khát tiêu ông chú môi thấy ném à thì bial pa hian kanin mu kha to em hi ka khat chuang kanin mu to lo nia atia o ne zan luka po ka thala ka kon thon che kha nga tinge in hu khang hi ti thina atia ma se bial pa chuan eng thalak mo ateu lo lutuk I phone khan check te chu tiang ang ma ka dong lo ti ta a phone chu han check ta chu ti lai tak chuan Fred khalo lu thu ta I thalak min thon chan ha ka khedu ni ti pala ni thei lo a kon ti lu ta hol mai chuta milo ko pa ni mo he pan he la hian mai lo thona ti na lo sa ve na samaya Fred la ngoi teu ke man kan bo si kan be chiang teang ni china bal la chung chang se jong jong te Titanic ti vel te khang po kha thil thleng pala ni dong tum ne thleng ani tlat ka thiam lom en te ka in bun ro ngai I soi eng kim khan min ne ya Titanic longa chuang tak tak pangten ko om man asin ibula chuang angin ko om man atia am boss Rachel hian soi tu po ka khelo avan buai thak tak em men ti zam zo vek atia Fred hian zama da che ke po ka zam to lo kam hangai che ati chuak ta chuta abial pa hian enga ke pon kam hangai tho che lom a mel tha le pian nal tak te kam hangai sin a kon ti ve ta wat maya Rachel chuan lungoi te ka tak sa moi tak awang chu hin mo min lo mangaya athia Fred po chuan nia lo ngoi ro ke chuan ama hi kam hangai sin atak sa lama ni velo atia chuta Rachel chuan min mangai tu tak tak zok chu ka hathiam ta tin Fred lama chuan a thin lung a peta dai mai heti hian mo kan ti don ni mai tewa ti na bial pa chuak taw ta ti chuan Rachel le Fred te chu in ren lo tak mai anin ngai zong chho ta dai mai ni enge hi hian a zir tiang kan ti chuan zir tiang ma nei lem lo kan kon ti chuak ve mai ni du top phatang le